Pathian chibai buk ang u. Lalpa kan Pathian chu chawimawi ula, a ke hna chhan bulah chuan amah chu chawimawi ang u. Pathian chu thlarau a ni, a chibai buk tu ten thlarau leh tih that zetin chibai buk an buk a ni. Pathian hna turin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, lawmpuina leh inkaihhruaina changin tukin zingah i mite inthianghlim khata nang i hmun tha leh hun lawmawm min pe a min hruai khawm avangin hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian kan thu zir turte i fak hla an sak te, Engkim mai kan tih hmangin thlarauin kan hnenah thu sawi la, thinlung dawite ti huaisen la, thinlung tlang sang te rawt hniam la, i thu hmangin kan hnenah thu sawi la, thlarauin min awm pui ang che. Lal Isua Krista hming kan dil e. Amen. Kohhran ziaktu Solomon Siamngaithla. Business School tantu hi Lalro Khawm i ni a, Zirlai Bible chang tarlan hi chhiar turin kan har kan Lalro tu a ni. Zirlai te hi he hmasa ber nge tun hma hruai tih kan zir dawn a. Hmun khatah kan zir anga Mizirtirtu tur hi Pa Vanlalbesera te Assistant Superintendent a ni dawn a ni. Chawlh inkhawm tantu TPC Lalzamliani, thuhriltu Pu Vilan Siama zanah Upa Lalthanmuana a ni ang. Vawiin chawhma inkhawm banah hian Finance Committee te thutkhawm tur a ni a, Finance Committee member te an chhiar a ni. Chairman Upa Arul Ruanga Trustee Lurpa Serbuanga, Committee member te, Kohhran Committee, A dang te Pu Sangtluanga, Pu Lalbulluai Ralte, Pu Malsawma, Pu Lianzela, Pu Lalsangzuala Ralte, Pu Lalchhanhima Ralte, Pu Lalrinchhana Hlasai, Pu Mpisel Fakzuala, Pu Annu Lalthanawma, Pu Bialsawmzuala, Pu Vilalnunsiama, Pu Elbik Rinawma, Pu Lalremruata, Pu Rohmuaia Ralte, Pu Elfelrinhmeta. Naupang lama kal tlem avangin secretary te khan naupang lamah buaipui ve se tha awm e. Tin, chawhnu inkhawmah, chawhnu inkhawm banah hian Ramthar Committee te thutkhawm tur a ni ve thung a. Ramthar Committee hi Chairman, Upa Sir Thansanga, Secretary Pu Lalmuai Pachuau, Treasurer Pu Amar Sawma, Committee te hi Kohhran Committee te bakah hian Upa Lalthanmuana, Pu Lalfakzuali, Pu Zoramthara, Pu Velsawmzuala, Pu Lalrinsanga, Pu Lalthankima, Pu HB Kanghamzama, Pu H Lalmuaka, Pu FL Rinhata, Pu Lalbungluna Lalte, Pu Zaimawi, Pu Lianzela, Pu H Lalramthangi, Pu Zorampara, Pu Ezra Sawmi, Pu Lalsangzuala Ralte, Pu Zo Pi Zolawmi, Pi Laltharzeli. Mipa leh hmeichhia te kan han ziah pawlh a, a tha vek ah ngai e. Chawlh inkhawm dan a ni leh thung a ni. Hei pawh hi naupang lamah a pahnih hian committee tur hi Julia tha awm e. Tin, inkhawm danah hian Kohhran committee puan zawk ila committee lah hian subuai lo tur ang kha kan en tha awm e. Tin, Kohhran atan lei an nei leh tan a. sak hi Inrinni tin rokhawlh a awm loh chuan ti a ni a, Inrinni leh a pawt thei thei hnatlang leh la tha awm e. Tlantu sawm. Ama ruat anga ko te tan chuan an ṭhatna turin engkim a thawhsak khawm ṭhin tih kan hria. A hriat tawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat ruat si a. A fapa chu unau tam tak zingah fatir fatir a lo nih theih nan tin a ruat tawka te chu a ko bawk a, tin a ko te chu thiam a chantir bawk a, tin thiam a chantir te chu a chawi tel bawk a. Thu thianghlim kan chhiar te Lalpan hun a sang sak rawh se. Pathian hmaah kan lo tawngtai leh Aw Lalpa, Pathian duh tak min hmangaih tu, tun kar hi chhung zawng ten min vengin min awmpui a, tukin chawlhna thianghlim tak haiah Lalpa mi heti zat mai nangmah mi leh tura min hruai khawm avang te, hun tha min pek avang te hian i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa kan inkhawm thlarau thianghlim min uap la, i fak hla kan sak te leh i thu kan zir tur te hmangin kan inmin pawl i min kaihhruai la, kan inkhawm te a bul atanga tawp thleng a min kaihhruai turin heng fapa leh Isua hmangin kan dil che. Sunday School ziak hi kan sawm ang a, hming dah ngai te pawh khanin la dah loh te pawh khan kan dah nghal ang a, hming Sunday School Secretary kan sawm ang. Vawiin 14 ah hian zirlai pakhatna thuhmahruai kan zir dawn a ni. Chhiar tur hi Isaiah bung 40 chang 27 atang 31, thuvawn Isaiah bung 40 chang thum atang chang a. Zirlai hi hun khatah zir lovin, Paula zir lovin hun khatah kan khawm thung a, pa kan rilru sangau te Assistant Superintendent in kan khawm sak dawn a ni. Senchhung zirtirtu Pu A Lalnunpuia ni hian Senate kan khawm thei lo va, 32 ah hnih, 31 kan kal a, pakhat kan awm a ni. Lehhming zirtirtu lo tan inkhat ah thei a, Dear Register, Register karah khan lehkha dah a ni a, tah khan hming dah tel ngai leh hming lam khan chhun leh phawt ni se tha nge. zain ding Pathian pathin kan zai ang a, hla number 325na Krista rawn pan la dawn rei be lovin Lalpa awmneiin chuan a ko che ngai teh. Chumi Pathian chawimawn nan kan sa ang a, kan sak zawh kan ding zui zel ang kan thawm te kan han dawn nia. Kan thawhlawm te mah hi tawngtai a. Lalpa kan Pathian duh tak. Nangmah pak leh chawi mawi a, i thute zir tura ina kan lo kalin i malsawmna kan rawn atangin Sunday School thawhlawm kan rawn la khawm leh a. Rintuia hmangin min lo pawm sak la. Hnathawk tangkai taka hmang a nih theih nan i kut ropuia Lal Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. January ni 14, zirlai pakhatna thu hmahruai Bible chang chhiar suh hi Isaiah kum 40 chang 27 atanga tum khat a ni a. Sunday School zirna lamah kan kal chho ang a, zirlai Bible chang chhiar turin pangpar Rohnu-a lo sawm ang. Isaia kum 40, chang 27 atanga kum 31. Engatinge aw Jakob ho, hetianga in tih ni? Engatinge aw Israel ho, hetianga in sawi ni? Ka kawng hi Lalpa laka thup a ni a, ro mi rehna hi ka Pathian laka lak bo a ni ta, tih hi. In rilruin in hre ngai lo em ni? In bengin in hre ngai lo em ni? Kumkhaw Pathian, Lalpa, Kawlpui siamtu chu a chauh ngai lo va, a hah ngai hek lo zia hi. A hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chang hnenah te chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh in chauhin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der an tlu der ang. Lalpa nghaktu te erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho ang, thah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Thuvawn chu Arturo chuan thla leh rah Lalpa kawng buatsaih ula, ram rawh ang Pathian tan an lian tih dil rawh u. Kawr tin tih san a ni vek ang a, tlang tin mual tin mual tin tih hliam a ni bawk ang. Kawngkawi te tih ngil a ni a, a rinawm lai te tih rual a ni bawk ang. Lalpa ropuina chu tih lan a ni ang a, mi zawng zawng chu chu an hmu vek ang. Lalpa kha chuan a sawi tawh si a, a ti a. Pathian thu chhiar hi chhiar duh nan vek mai a kei nia chu pawh hian kan ti ve ngat ngat thin a, hei zirlai Bible chang kan ram a inchhiar thin a, ngaihthlak a hmu thei hle mai a inchhiar chhiar kai thin a, a lo awm khawp mai. Hei Paula kan lak chuan kan sawi ho thin a, Paula vawiinah chuanin hetah thlaikhawm tur a nih avangin chutiang sawi hona a awm dawn lo avangin a tawpah sawi hona hi kan hawng dawn a, chu chu a hmu nei lo te pawh kan lo hriat nan kan chhiar chhuak anga sawi ho tur a ni. Chumi zawhah chuanin kan thunung zirtir te pawh min zirtir dawn nia. Isai lehkhabu mi pakhat ziah ni lova ngaihna a awm hian a buhrukna leh rintlakna a ti dalin kan hria em tih a ni, sawi ho tur pakhatna. Pahnihna zawlneite khan an hun laia thil thleng chauh ni lo thil lo la thleng turte an sawi thinin kan hria, kan ngai em? Sawi ho tur pahnihna a ni, kan hre lo ta hi kan siam nawm leng a. Israel lehkhabu bu mi pakhat ziah ni loa ngaihna a awm hian A buhrukna leh rintlakna a ti dalin kan hria em? Pahnihna, zawlneite khan an hun laia thil thleng chauh ni lo, thil lo la thleng turte an sawi thinin kan ngai em? Tih a ni. Hei hi nakinah kan zirlaite kan zir zawh hunah sawihawkna hun Kan hmang hlawm nia, tunah min zirtirtu turin upa an la beisei a, kan sawm ang. Hetiang zingah an awm mek bawk a, hei a leng tin mai hian an muk tha reng viau mai a, a awl thawl deuh pawh awm lovin Kan khat tan mai a, hetiang hi chuan program hi awm reng ila chu kan chau vak lo ang ni chau hi har a, a nuam a ni. Tin, kar hawi vela biakin a hmuh kan tum ngar ngar thin ho te pawh kha ka hmu rualin ka hria a, a rawn awm hle mai a. Kum tluan deuh tawh a, biakin a hmel hmuh loh te pawh hi awm ve thei a, kohhran mi sia hian Tukah hian inkhawm ngai lo deuh te pawh hmel ka hmu nual a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Tin hei keimah chungchangah ka van nei hle mai a, Christmas program ah khan Kohhran Committee Chairman ka nih vang te pawh a nia then te chu ka hun pangngai piah lamah khan hun hnih ka chang a, tun ningah nizan kha Presbyterian Kohhran din tan ni program ah khan ka hmang leh a, tunah min ruat leh a, hei pawh hi Assistant Superintendent ka nih vang a ni ve leh pakhat a, ka lawm rualin a zahthlak ang reng ka ti a, khat pawh kan phuah ve hle rama erawh chu nunna in a ken thil te i lo awm ve a, khat thei thei chiah lo deuh a ni a. Tin hei harsatna a awm loh chuan ni 21 Pathian ni leh zanah hian mahni kohhranah thu sawi tur a tih ka ni a, bial inkhawmpui thurel bawh zuina a ni a, Corona te pawhin min lo tawngtai pui ula ka tih khawp mai, engpawh sawi hi a hau tak ve a, Google ah te kan thiam tawk tawk in ka thiam ang te kan han lut a. Source te kan rawn zawng a, a hahthlak ve lutuk a, kei chuvang chuan ih keimahni engmah ka lo ni bawk si lo nen hian Turanor te tawngtai puina pawh he ka han dil nghal a nih chu. Vawiin a kan zirlai tura hi thuma hruai a ni a, sikul a ni a, in a muk lutuk lo ila thain ka hria, ih duai kan muk mah mah thin a, Sunday sikul a ni a, Pathian sikul a ni a, zawhna te pawh ka zawm mai thei chu a ni, mipa pawl pariatna te, hmeichhe pawl sawmna te tih vel te kha thalai pawlin nih ka hria, ka la ding deuh nghe nghe a ngaithla awm leh a, ka zawm mai thei chu a ni, ka zawm ang chu ka ti chiah lo a. Zawlnei hi zawlnei lian leh zawlnei te, zawlnei hmasa, zawlnei nunung tiin sawi a ni a. Zawlnei lian an tih te hi a mihringa lian lampang ni lovin an lehkhabu a sei leh sei lo a innghat a. Tah chuan zawlnei te te chu lehkhabu tawi deuh a kha zawlnei te ti a. Zawlnei lian hi pathum an awm a, zawlnei te hi 12. A ni a. Tichuan, Zawlnei lian zingah Isaia hi a lehkhabu hi sei bera bung 66 a awm a. Zawlnei lianah pawh hian a hmasa ber a ni a. Zawlnei lian ho chu Isaia te, Jeremia te leh Ezekiela te hi an ni a, zawlnei te 12 an awm a nih chu. Tichuan kuminah hian Isaia tih hi kan zir dawn a, hei an en ula, Isaia a nia, Isaia tih hian tui ziak hnuaiah khan bung sawmli chu 66 hrilhfiahna tih kha kan hmu a. Chu chu bung khat atanga 39 hi chu kan zir dawn lo a, sawmlina atangin kan tan dawn tihna a nih chu. A thui lutuk dawn a, bung khatna atanga kan zir chuan vang te pawh ni mai te ka hre lo a chhan chu amaherawh chu bung 40 atanga 66 hi kumina kan zir tur a ni tih kha lo hre ta ila. Isai lehkhabu hi A lehkhabu ziaktu Isaia hming chawi a tih a ni a. Hebrai Bible-a a bu hming chu Yasa Yahu tih a ni a, Yasa chu chhandamna tih a ni a, Yahu tih chu Lalpa tihna a ni. Kan sawi tak angin Isaia lehkhabu ah hian bung 66 a awm a, chu mi bung 66 atang chuan bung 40 atanga 66 chhung hi kumina kan zir tur a ni. Israel leh Hosea chu chungchangah hian ngaihtuah in an rawn hle mai a, ih amaherawh chu ngaihdan tlang lo tak pathum a awm a. Pakhatna chuan Israel lehkhabu hi amah Isaia, Amoza fapa Isaia zia a ni em e tih ngaihdan a awm a. Tin, a pahnihna chuan Isaia zuitu turin emaw Babulon saltar lai an ziak a niang an ti a. Tin, ngaihdan pathumna chuan Isaia ngaisangtuin saltan chawhnu a ziak a nia tih ngaihdan kha a awm a ni. Chuvang kan sawi hlawmna turah pawh khan Isaia lehkhabu hi mi pakhat zia ni lovin ni lova ngaihna awm hian a bu hun zat tih lo a ning an rem tih te pawh khan mithiam ten an ngaihdan an sawi a ni mai a, a dik a dik lo tih kha a sawi thei lova. Engpawh ni sela Isaia bu hi Then thumah then a ni a, bung khatna atanga bung 39 na hi Isaia pakhatna tih a ni a, bung 40 atanga bung 55 hi Isaia pahnihna tih a ni a, bung 56 atanga bung 66 hi Isaia pathumna tih a ni chu. Isaia lehkhabu hi then thum a nih chu. Tichuan, bung khat atanga 39 chhungah hian Isaia hming hi vawi 16 lai tarlan a ni a, chuvang chuan Isaia lehkhabu pawh hi ama zia ngei a nia tih ngaihdan pawh kha a leng thla a ni a. Tin, bung khat atanga 36 chhungah hi a thu pawh hi a hlawm a, chuvang chuan mi pakhat kut chhuak nia ngaihna te pawh a awm a. Bung 40 hnu lamah erawh hi chuan Isaia hming hi vawi khat mah a lo tawh lo thung a ni. Chuvang chuan midang in ziak a nia nge tih ngaihdan te pawh kha a awm ve thei tho mai thei. Thla lampang kha chu lut tum lutuk lo ta ila. Bung khat atanga 36 hian Pathian rorelna lam a tam a, bung 40 atanga 66 hi chuan thlamuanna lampang thu a tam a, chuvang chuan thlamuanna lehkhabu tih te pawhin an sawi hial a ni. Tin, kum khatna atanga 36 hi kum zabi BC pariatna vela ziah nia ngaih a ni a, bung 40 atanga 66 hi chu kum zabi parukna vel bawra ziah nia ngaih a ni ve thung a ni. Isaia lehkhabu pahnihna hi a ziaktu hriat a ni lo va, tin a pathumna ziaktu chungchangah pawh hian ngaihdan hrang hrang a awm tho bawk a ni. Engah pawh ni sela hun hrang hranga dinhmun inang lo te tan an hun lai mila thuchah hi zawlnei te hian an sawi thin a ni. Chu chu zawlnei lehkhabuah hian kan hmu tam mai. Isaia pakhatna hian vauna leh hremna lam hi a hawi a, pahnihna chuan sawita lam khan thlamuanna lam leh fuihna lam a hawi a. Tin, Isaia pathumna hi chuan Jerusalem tundin lehna leh sakhaw rawngbawlna leh sawhhnehna lampang a hawi ve thung a ni. Chutiang chuan hawi lam bik neiin an awm a ni. Isaia pahnihna hian Babulona sawrkarte tan He thlamuanna leh chhanchhuahna chu a puang a, Israel ho chu Pathian hnam thlan a nih tur te, milem biate laka inthiarfilim tura hriattirna te, Lalpan a chawisan tur thu tarlanna te a ni a. Isaia pathumna thuchah laipui ber erawh chu sawmhnehna lam a ni a. Saltan chuan Jerusalem thleng tawh, mahse beisei ang taka tlanna famkim dawng rih lo. Keidawng ho fuih leh zirna a ni. Lalpa chuan a famkim dawng tur chuan thinlung lam dikna a pawimawh hmasa tih a tar lang a. Sakhaw biak dan dik chu thinlung thlera Lalpa hnena kir te, dik taka chawlhli serh te, thinlung dika chawhmeh te a ni tiin a sawi a ni. Dik taka tia Lalpa hnena intulut chu eng mi khawp, zentel emaw, mitil reng emaw pawh Lalpa bawhbik Chanvo pek an ni ang a, Zion tharah hlimna in tawh lo an chen tawh ang. Lalpa kalsantute erawh chu hnawl an ni ang tih boral an ni dawn a ni. Chu chu Isaia pathumna thuchah laipui a ni. Ka sawi zo vek ti khan bak a tawh. Mihring hming Bible a mithiam tur tur te emaw tih kha an awm a, amaherawhchu a lam te a har a, ka sawi rin tin tak duh lo mai. A thian pawh hi a har a, hriat pawh kan hre rawn chuang lo va, tin awmzia em em pawh a nei chuangin ka hre lo va. Engpawh ni sela kan sawi leh thuak thuak a, zawhna te pawh a zawt mai tur chu ka ti a ti. Ziaktute pawh an inpui bawk si lo va. Isaia lehkhabu kuminah hian kan zir dawn a, bu 40 atanga 36 chhung kan zir dawn a ni. Tichuan vawiin kan zir hi chu tum a hruai a ni a. Isaia lehkhabu hi a ziaktu Isaia hmingchawia ziah a ni. Isaia hi a tumah thlen a ni a, Isaia panna pahnihna pathumna hi a ni a. Isaia pakhatna hian bung khat atanga 34, Isaia pahnihna hian bung 40 atanga 55, Isaia pathumna hian bung 56 atanga 76 thleng a huam. Isaia lehkhabu ziaktu hian ngaihdan pathum a awm, pakhatnaah chuan amah Isaia ziak a nia tih a ni. Pahnihnaah chuan Babulon sawrkar laia amah Isaia ngaisangtu ziah a nia tih a ni a. Tin, a pathumnaah chuan Isaia zuitu Babulon sawrkar chhuah hnu a tuin emaw ziah a nia tih ngaihdan a awm a ni. A ziaktu lamah erawh chuan thil chiang tak a awm thei chiah lo. Tin, Isaia pakhatna pahnihna pathumna te hian kum bik mumal an nei deuh vek a, chu chu an thu kalphunga kha a inang lo a ni tih kha a ni. Lehkha vawi kan zir lai tlangpui a ni a, mipa pawl pariatna kan zawk lawk lo a, ban pawl lawk lo mipa pawl pariatna ho kha khawi lai hian aw mipa pawl pariatna Nu ho in a chiang a, an hre lo tlat a ni lo ve nge in chhan ngam lo ni aw. A awl lutuk a, in chhan duh lo nia ma a ni leh ngen zawk tha leh lo tel chu tha lai hi se awm tak chu ni lo. Mipa pawl pariatna tho kan zawk teh, mipa pawl pariatna te. Isaia hi inzat ah nge an thlen Isaia lehkhabu hi chuan inzat nge a nih? Aw a dik a thum a tla. Hmeichhe pawl sawmna a zawh nawn leh e. Isaia pakhatna hi bung engzat atanga engzat a thleng nge? Aw bung khatna atanga 34 a ni. Tha hle mai. Umm la zawh vak tawh lo mai ang chu a kan hre tur a ngai ila. Zirlai hi lehlamah chuan hetia hmun khat atang a rawn zir hian a awlsam ang reng a, an ri nuai nuai lo a, hriat te pawh awlsam a, kha sawi ri tur vak a awm lo a, lo thluk pawn pu tum hman lo mai awm mai ka tia, lo ru tum vak lo ka nih pawhin a kham kha zirlai tlangpui nih sela ka te nen pawh tah bawk. Lalpa, Pathianin hmangaihtu hun tha min siamsak a, hei ni tiang hnungah Pathian ni January 2024 a vawi hnihna ten ka hruai thleng a, Puitling Sunday School zirlai hmasa ber Isaia thunga hruaiin kan han zir a, Lalpa kan Pathian hei kan han sawi ta te kha. Kan ngaihtuahna, kan hriatna tizautu leh Isai lehkhabu kan zirna min puitu hmanrua min hmansak ang che. Kan Lapa Isua Krista hmingin a dil e. Amen. Ngaithlak nuam mah fel fai bawk sia a pawimawh a sawi fai tha hle mai a. Sawihawna kan awm dawn kan tih kha zirtirtute pawh midangte pawh tu pawh ka tum lo ila kan chhiar chhuak reng e. Isaia lehkhabu Mi pakhat ziah ni lova ngaihna a awm hian a ruhna leh rin tlakna a ti darin kan hria em? Sawi ho tur pakhatna a ni. Pahnihna zawhneite khan an hun laia thil thleng chauh ni lo, thil lo la thleng turte an sawi thinin Kan ngai em ti a ni. Paula kha chuan kan sawi ho lim hle a tia sawi ho na an awm hian ti lai khan sawi kan hre te ṭhina sawi te pawh an tum dawn ta ila ngaihdan te pawh kha kan lo nei ve te kha kan zirna atang pawh kha thu nei lo a ni. Sawihlawmna hi sawi tur hialin ka hria a, hei tuna hmasa zawk Israel lehkhabu mi pakhat ziah ni lova ngaihna a awm hian a bu hlutna leh rintlakna a ti dalin kan hria em tih hi pawimawh hle mai a, Sangha Zakua sawmruk bawr vel Khan niin ka hria, Ezekiel-a kan zir hian Ezekiel-a hi zawn nei tak tak ni lo i a ang nga a bu chhung thu hian a ziah ni awmin a lang tih khan hrilhfiahtuin a sawi zauh a, chu chu kan lungawi lo nasa hlawm em em mai a, Pathian thu hetianga dah te chu Engtia sawi sel nasa hle mai a. Mahse, kan hlim tel tel a ti hianin zirlai te pawh kan han zir chho va, a mithiam ten a dikna leh a nihna ang taka an han tih hi Kohhran mipui mi mawl zawk te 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 pawh hian kan pawm thiam sawt hle a. Hmanawh chu hman kum lawkah Reverend Tlawngtlawma ni dai khawpui ziak kha erawh chu ei thei lo em em mai te kha an awm ta a. Mahse chu pawh chu a kal zel a, hei kan zirlai zir zelah te pawh heng khawvel nei char hmanga Pathian thil tih theihna lang thin te pawh kan lo hre tam telh telh a, kan pawm thiam telh telh a mipuiin hei hi chu kan rilruin mi pakhat ziah ni lova lang hi A ti dal tih lam ngaihdan hi nei lovin kan pawm thiam tlang thlapin ka ring a, mahse han sawi hrim hrim kha thain ka hria a, pawm thiam loh awl ve tak a ni a, hei hi mipinte, mithiam ten an han chhut a, an tawngkam awm dan atangin hemi chin hi mi dang ziak niin bung heti chin hi a tawngkam kal hmangah midang a ni tih angin Tawngkam kal hmang atang te hianin an lo chhui thiam em em mai a, chuvang chuan heng te pawh hi rilru dam taka kan awm theih ka beisei a, kan sawi nawn a. Tin, zawrei te khan an hun laia thil thleng chauh ni lo, thil lo la thleng tur te an sawi thinin kan ngai em tih pawh hi nia ngaih mai pawh ngai lovin lang chiang takin zawrei sai lehkhabu-ah vek pawh hian Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a, rorelna chu Kukiah chuan anga hmingah chuan Makati an dah khiah khiah te leh Bungkua a a pian thu thil dang dang te leh a huamna bualna tih dangin kan awm ta tih te heng zawng zawng te pawh hi A hnu tai khaw hnu ring deuh a lo thleng tur Zawlni Isaia lehkhabu hian a rawn sawi lan a ni a, chuvang chuan thil lo thleng tur sawina hi tam tak a awm niin a lang a ni kha kan sawi ve. Hei kuminah zirlai. Isaia hi kan hawi hmui nunna chu a ni tawh a. Amaherawhchu a har em em mai Isaia kan zir tur a hi. Superintendent te sawi lo chu nula nui lo na thiam chungah kan sawi tur chu zirtirtute hi mithiam a han pain tumah kan awm lo va, Bible scholar pawh kan awm lo va, zirna lamah chuan mithiam tak tak engemaw zat te chuan pawh mahse a tam zawk hi chu zirna lamah pawh engmah ni lo te awmkhawm kan nih avangin Kan tan te chu lo tur awm hle a ni. Amaherawh chu loh theih loh mawhphurhna kan kawng a tlak takah chuan chumi hlen chhuak tur chuan kan chhuah erawh chu a tul a. Chumi karah chuan zirlai hovin min duh khawp tawk lohna lai tam tak awm ang tih ka ring a. Kan inhriat thiam tawn dan te pawh tul hle dawnin ka hria a, chu chu kum bul Sunday School vawikhatna hi kan sawi duh a. Tin, school a lianin kan hriat ve lo lai te pawh zirtirtute ah beiseina sang tak kan nei maw nei lo maw, school hmana thlen lutuk kan nei lo vangin kan inzawh kha a thiam a. Amaherawh chu chumi ni lem lo, kan zirlai nen pawha inkhawmsa ni lem lo, Kan tan pawh tangkai lem lo, zawhna a tlak tak tak ang chi hetiang a han inchhai buai ang chi te pawh hi hmun thenkhatah te chuan awm ve thin a ni a, chung lakah te pawh chuan zirlai te in chutiang ang chu kan hnaih ka ring lo va, theih tawkin zawhna kan inzawt ang a, kan inhrilhfiah thei lo pawn superintendent te an awm a, an ni atanga fiah thei lo a nih pawn Bial chu pastor te kan nia ka ti ang a, inkhai tek chho zel a nih vangin tuman thla hlum tur phei chu a ni lo va. Zirtirtute induhkhawpna lai tam tak min hmu ang, chungah chuan inhriat thiamna kha kan dil duh a ni. Awle tuna kan ngaihthla ang khan hei zirlaibu nei lo tam tak an awm ang a. Kan Bible-ah khan thuthlung hlui a inziak tlat thla khan Isaia atanga zawlei hnung ber Malakia thleng khan 16, 17 a inziak a, mihring hming chu 16 a inziak a. Mahse, ṭah hla tih kha a lo inzep ve a, a kha mihring hming a inlem lo a. Khata 17 inziak hla thla kha mihring 16 kha an vaiin zawm nei an ni. Kan zirlai hmasialtu hian en maw chah khan i zara pawh a sawi tawh a, training ah chuan zawlnei lian pathum leh zawlnei te 12 an vai 15 angin a rawn ziak a, kha ka en chian loh chuan a nihphung tur reng emaw tih mai kha awl tak a ni a. Amaherawh chu Hebrai Bible-ah chuan ti a ni. Hebrai ho hian Daniel hi zawlnei teah pawh zawlnei lian a pawn ngai lo hrim hrim a, zawlnei an ngai lo tawp a, an telh lo a ni. An telh loh vang khan zawlnei lian pathum an nei a, Hebrai chuan zawlnei te 12, a vai 15 an nei a. Hebrai ni lo zawk erawh chuan keini Mizo Kristian te pawh telin Daniel-a telin zawlnei lian pali leh zawlnei te 12, a vaiin kan Bible awm ang khan zawlnei hi 16 kan nei a ni tih hi He kan hriat tak kha kan sawi duh a, kan ngaihthlan tawh ang khan tuna Isaiah then hran a nih pawh hi nia khawvel ina a pawm tura tih a ni chuang lo a, tute emaw a thu hrang hrang an han en hian a a ni awm mang e, a ni lo mai awm mang e tia ngaihdan kha a ni a. Mithiam thenkhat chuanin pakhatna leh pahnihna tih chauh pawn then te pawn an ve khawp a, chuvangin hemi chu vawiina kan zir Isaiah pakhatna, pahnihna, pathumna tih hi Bible zirna huang chauh. a sawi thin an ni vangin thuhriltute leh hmun dangah chuan khatiang a vawikhat mah sawi kha ngai lo va. Hei chu zirna chuan hming bika sawi lan chauh a ni vangin a bu hlutna te a danglam chuang lo va, a ziaktute chu tu pawh lo ni se. Isua zirtirte te pawh mi ropui tak tak an awm lem lo. Sangha man te an nei a, kan hriat chian a nei zawna hniam te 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 a ni. Mahse an thawken erawh chu a ropui em em a, chutiang chuan a ziaktu hriat loh ni anga ngaite pawh hi anmahni lam eng ang mi nge ni hre lo mai la, a thu hian Eng ang nge min zirtir, min kawhhmuh tih hi kan en tur ber a nih vangin kan rilruah a hlutna tumah a haw ka ring chuang lo va. Thil ka ngaihthla ang khan hei zawn lei hian engtia hun nakin a hun lo kal tura thu te pawh an tawng fo thin a. Kha kan ngaithla tawh a chhe nawn leh lawk ang a. Isaia Hungriatah khan chang rawhah khan kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta tih kha kan hmu a. Mithiam te kan sawi dan chuan Isaia hian Lal Isua Krista pian tur thu hi chiang takin a lo hmu a. Hemi a dawn lai hian nau puk huan ata a ni an ti a ni nghe nghe a. Mahse, an han chhui han chhui a, kan tan naupang lo piang ta a, fapa pekin kan awm ta a ti atanga kum zasarih velah Isua hi piang a ni ti a ni. Chu an sawi han theih zia chu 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 zawnlei kalphung a ni a, tin, Hmalam huna thil lo thleng tur ringawt sawitu an ni lem lo va. An hun laia Israel lalte an thil tih dik loh te khaka zilh phaltu an ni tih hi hei hi an ken tel pawimawh tak a ni a. A thenah chuan zawnlei kan han tih rual hian hmu theitu tih te pawh an ni ve an ni ve bawk a, chu chu zawnlei nihna dinhmun a ni a, khang kha kan hriat zarna tur atan te pawh than ka hria i kan tarlang ve lawk dawn a ni. Sunday School ziaktu kan sawm ang. Vawi Sunday School report ngai tlai la, Puitling lo hming ziak 342, hming ziak 34 in kan tum leh a ni. Sunday School kal 192, kal lo 14, thawhlawm cheng sang 380. Naupang lo hming ziak 174, Sunday School kal 159, kal lo 17, thawhlawm cheng sang 369. Vawiin hming ziak zawng zawng hi mi leh naupang lo thawmin 172 kan nei. Sunday School kal 151, kal lo 71, thawhlawm vaiin cheng 1,079 a nei. Vawiin hian hmeichhe pawl parukna te leh mipa pawl pakhatna te, hmeichhe pawl parukna leh mipa pawl pakhatna te an kal kim a ni. Kar leh Pathianni January 21 lo ni tawh a, zirlai pahnihna zirlai pawh kan chep tawh a, hei hi thenkhatna Saltana Pathian Isaiah bung 40 chang khat atanga chang 49 atanga Isaiah bung 40 chang khat atanga bung 48 chang 22 Pathian kah awm ang a, hemi thenkhatah hian zirlai 22 atanga 19 na chhung kan zir dawn a ni. Zirlai pahnihna thupui thlamuanna thu tih a ni a, chhiar tur hi Isaiah bung 40 chang khat atanga chang 21 thuvawn. Isaiah bung 40 chang khat leh chang hnih zirlai bung chang tam a inchhir chhuak tu tur nula Lalrinzuali hmeichhe pawl pariatna nula Lalrinzuali a awm nei. Tun a rawtna kar leh awm awm atang tu tur Pu Sina Dawla a ni dawn a ni. Kan zirlai awm awm hun tur kha tih hun tur kha Inrinni zan khawm ah tih kha. Tin hawn tur dang Turkawm banah hian Kohhran hmeichhia te bikah tar zel a ni. Sunday School kal zir chhuak tha hi chu an rawn kal tum hmasa te pawn an lo ching thin a, Kohhran enkawltu atan te pawh hian a dawng tha deuh viau zel a ni a, hei kan Sunday School zirlai a tha em em mai a, sermon ah te kan ngaithla tihna chang tam pawh a ni a. Tunah chuan a chipchiarin tuinah kan zir dawn a ni a, Sakhaw chu thusawi ai fiah zawkin kan zir dawn a ni a, kan dam a ni chuan tha kal tin pawl te pawh kan awm a, tha kha dam lo na vang hi chuan a tih duh thei lo va, kan dam a nih chuan Sunday School kan hming laiin kal in te pawh tum chho zel ila a tha awm e. Inkhawm kan rawn duh tawk dawn anga hla number 174 min hruaina chuan ka kal ang amah chu ka rin vangin tiin Pathian chawnawna kan sa.